Thantum val rual pasaltha hrang aia then sawmpathumna ziaktu Duachen Hrang. Hrang aia mitmeng chu thinrim avanga sen ramin a hmazawn lei lam chu ding tak chuan a melh a ran mai a. Enge ngaihtuah tih pawh hriatthiam har tak a ni. Khawtual tlangval chuan, Kan inremsiamna angin in duh leh phut kan rawn tihsak cheu a, kan duh chu min pe ve ro le, a'n tih leh chuan Mingopa chuan, Tumah kha che tawh su, a rawn ti ta mai a. A naute mi engemaw zat chuan silaiin an tin ta fur mai a. Chutah khawtual tlangval chuan, Tun chiah ka sawi nawn leh ang. Ka mite min pe kir o. Tichuan heng ho hi kan pe dawn cheu ania. A nih loh chuan helaia ka hnung zuitute hian thih hin hlau reng reng lo va. Nang ang lo takin. Chuti nih loh chuan heng i hmelma an kut kan phuar te hi kan phelh dawn a ni. Kan mite mi 20 chuangin silai fung an hum a. I mite thi leh hliam awm lo chuan min thah hman in ring reng reng suh. Min kap a nih chuan i naute paw'n thi ve nual ang. An tih leh chuan mi ngopa chuan rum fe hian a melh a. A nih chuan mi tangte kha rawn hruai ro, thinrim hmel zet hian a ti a. Hmelma mi 20 te leh pasaltha chengrang hum mi 30 vel te chu silai a intin tawn chungin an in ep thap mai a. Mi tangte chu rawn hruai chhuakin khawtual tlangvalte hnaiah chuan an rawn dinpui a. Mi tangte leh an ralthuam man rawn kente chu an inthleng dawn ta a ni. Khawtual tlangval pasal tha chuan an naute chuan en dan danin kut an tuar nasa tih chu hriat mai a. Mi tangte an rawn chhuah rual chuan an silaite chu hmelma lam chuan an rawn khawm ta a. Chu veleh hrang aia chu ring tak an avin. Mi dawi zep ho, kei Lusei tlangval hi ka kut phuar chung hian min hlau a maw? Nangnin silaiin hum a, keini kut lawngin kan awm a, min la hlau cheu tihna em ni? Tiin hmelma te chuan nuih el vel a. Kulh kiangah tual zawl zau pui mai, ralven bu leh kulh inkarah chuan hrang aia chuan hmelma te chu cho ta a. Keini hi mi heti zat lek hi kan ni a, Ral thuam pawh kan keng lo. Mihring zat leh zat a insualah min cho em? Ui cho ho, a'n ti leh phiar phiar a. Chutia hmelma lama chhaih buai lai chuan an mitang silai nena an thleng tak te kha khawtual tlangval te chuan an lo insaseng pui a. An ni chu hrang aia chuan an melh ralh ralhin an him ta maw tia hriat chuan kan kut phuarna in phelh ngam em? Ring takin an ti leh a. Chu veleh hmelma te tawmna atang chuan silai rawn puak dawtin hrang aia chuan, Tunah, tiin phen tur chuan zawng nghal a. Tualchhung tlangval an hruai te chuan an thei angin an kut phuarna chu an rawn phelh sak a. An silai te chuan pe kirin hmelma te inkulhna chu silai khu chuan a bawh ta luk luk mai. Hmelma te chu tam hle mahse, An rin loh lam atanga hual leh beih an tawh vangin an duang chuan an che thei bik lo. Khatia ben tawk chiah kha hrang ai te lamah chuan mi pathum ngawt mai an tlu nghal a. Mahse, an thian ten kil thum atanga rawn kah takah chuan hmelma lam chu a tal buai zawk an tang a. Chulai hun awl rei lo te chu hrang ai te chuan insaseng nana hmangin a him chin atang chuan an thian te chuan pui ve ta. Silai puak ul ul karah chuan na tuar ṭe thawm hriat tur a awm a. Ral ho chu hnaih hret hretin an hmelma te chu Lusei tlangval te ai chuan an tam tawh bik hauh lo mai a. An inhnaih tawh bawk a, Pasalṭha Hrangnuala leh a naute chuan an silai dah lawkin chem nen chuan hmelma te chu an bawh ta mai a. Hmelma te pawh duh thalin silai in lek thei ta bik lo. A rem rem hmanrua chu lo chuh ve a, an innuai miah miah mai. Chu ve leh hrang aia chuan, Khaile, Thantum val rual te kan zam ngai lo, tiin anni pawh chuan a rawn bawh ve ta. Kil tin mai tang chuan rawn tlan chhuakin, Zaluta chuan a chempui chu a duh tawh lo deuh a nia nge. Hmelma te eirelna kianga thir sei tak awm chuan la lawk a, a hma zawn chuan vai tak tak a le. Chu thir tumin mihring lu den fuh te chu an thluak a hnam sawk sawk mai. Thantum val rual te chu an taksa ah chuan hmelma thisen nge an thisen pawh tih hriat lovin thisen chuan a bual nuaih tawh mai a. Chutah zet zawng hmelma la dam te chuan an chan a chau dawn a ni tih hriain an ral thuam ten paih a, leiah chuan an ṭhing ṭhi ta ṭhuap mai. Chu veleh pasal ṭha leh val upa te chuan, Tlangval te u, zah ngai ro le, mi tlawm tawh hnu chun khawih ngai lo, tiin an au chel chul tawh mai ni. Pasal ṭha te chu inbeng daiin, hmelma tlawm ta te chu mi 20 vel awr chauh mai an ni tawh a. Chung hmelma te chun kut phuar sakin thu zawh chian an tum a. An ni lah chuan duh lian ṭawng an lo thiam meuh si lo. Paite ṭawng lah chun thiam chuang si lo va. Hrangnawla chuan pawi ṭawng chuan an biain, mingo ho zinga pakhat chuan pawi ṭawng chu lo thiam ve sawih sawih a. An zawh duang pawh an inzawt thei dawn ta a ni. Hrangnawla chuan, Nangni ho hi khawi lam atanga rawn kal ngei ni? Lalram engzat nge rawn inthurual cheu? Engvanga pawi ram luah chin hi rawn chuhpui ngawt ngei ni? Kan unaute Lusei tlang dung atanga khawchhak leh hmar tlang dung i rawn tuam bawk a. Lalram engzat nge inthurual cheu? An tih chuan Mingopa chuan, Nangni hnam ang hian lal neiin khaw tinah ro kan inrel hran ve lo va. Heng Lusei Lalram te, Pawi in tih te leh Kuki te awmna chen hian infinkhawm ta se, chung aia zau chu kan ram a ni. Tah chuan roreltu upa leh val upa in nei ang hian lal ropui tak leh chak tak hnuaiah amah rorel puitu tur a nei bawk a. An nin an tih ang chu keini hian kan zawm a, kan bawh zui mai ni. Nangni ho ram te tak te a khawsa hi nangmahni pawhin ngeih lovin in indo a, in er leh in tai reng renga in khawsa tih kan hriatin kan awp chin rama kan lak luh theih cheu kan beisei a. A ram leh mual dapin indo mi kan rawn thawk chhuak a ni. Hmar lam atang khian Seifa te luah ram thleng a nawr tawm a, a ram leilung fate chan ai chhuhsak a, in ram luahsak cheu hi kan tum chu a ni. A bak chu engmah hriat ka nei lo, an ti a. Pasal tha hrang Nawla chuan, Han en ta che, heng i hmuh tlangval te pawh hi chhip a sam zial te, tukhum a sam zial te kan nih hi. Keini ho hi chhul khat chhuak chhinlung nau fa te kan ni. Chu chu in lo hre tawh dawn nia. Kan unau Zohnahthlak peng hrang hrang te hi kan insuihkhawm tawh a, min nek sawrna te, Min zuamna te, hnam te nau leh hnuai hnunga min ngaihna te, min pawng nekna te hian tunah chuan min suihkhawm ta a ni. Hei lo hre ro, kan mite, kan unaute tluknaah chuan kan tlung a, kan mite dinnaah chuan kan ding bawk ang. Tin, midang nek a nawr luih ching kan ni ve lo va, min nawrtute erawh chu kawng kan lo kian mai mai ngai lo thung, an ti ve siah siah. An mi man te chu an hriat duh leh tul chin an zawh hnu chuan an chungchang ngaihtuah turin tual char ni sa ah chuan phuar hlawmin an kalsan ta. Thantum val rual te chuan an hma bak an awm zel dan tur te, an mi man te chu engtia tih tur nge an an sawi ho va. Tlangval indona chhungte lo chan tawh tan ngat phei chuan an lu chu sah lah matar an chak zek zek ang le. Valupa leh pasal tha te an kim ta bawk a, pasal tha hrang Nawla chuan, Khaile, anni chungah hian phuba chu phuba kan ti dawn nge, an nun hi kan zuah sak dawn, tiin an an sawi ho laih laih a. Hrang aia chuan, Misual tak pawh hi thatnain a hneh thei a, kan chunga that chhuah tlat te lakah chuan han sual viau hi har ve a ni. Chutih rualin in thu thu ni se, a lo ti a. A tawpah chuan anni ho chu thun chah ta. In lal kiangah chuan kir ta ula, he ram hi tu ta mah ni lovin chin lungchhuak naufate ram a ni. Kan thisen far tawp rak thlengin kan ram tan hian kan ding dawn a. Chuvangin in hneh chhuh mai mai chi kan ni lo. A bikin nangni ho ngat phei hi chu Kan lam hawi a cheng rang in chawi leh nih ngat chuan in lu kan lang a, kan hnam pasal tha ten in lu chu sa lam an khai ang, tiin an chhuah ta a ni. Hmelma te hi hmun tam tak an inkulh a, an tum ber chu khaw hrang hrang runa awp beh zel chu a ni. Chuvang chuan an inkulhna chauh an awm lo va, ral bawh tura chhuak pawh hmun hrang hrang an awm ve a. Hrang aia ten hmelma te tawmbuk pakhat an la tawh a, an silai leh hmanrua te an laksak avangin silai chang lo pawn awm ta meuh lo va. Mingo ho silai hlo te chun khawmin an fungki ah chuan an thun khat ṭun hlawm mai. Chutih lai chuan mi pakhat lo kalin Lusei tlangval mi 20 vel an lo chhoh thu a rawn sawi a. Tlangval te hruaitu chuan Hrang Ai te hmu duh thu a sawi bawk a rawn ti a. Hrang Ai leh Kawlkhuma chu Lusei tlangval te hmu tur chuan kal nghalin an va hmu chu tu dang ni lovin an hruaitu Belkhai pasaltha Kap Hranga lo nia. Hrang Ai te hmel an hmu chu a lung ni lo lek lek mai. E khai, pasal tha, in hnung dawl zo lo mai la, hetia min thlim daih hi chu ka lo ring lo asin, an tih chuan Hrang Ai chuan, A, nia, an ti deuh ngawt a, Kawlkhuma chuan, E khai, khua leh tui enkawl i ngai a, Hmun hla leh rei tak thang tura hruai bo ngawt che kha kan hreh deuh a ni, a lo ti a. An khawmi te an dam that leh that loh te an zawtin chanchin inhrilh pah chuan Hrang Aia chu midang hmuh loh deuh tur hian an lal fanu dar zikpuiin meilung a rawn thawn a. Kawng a thui tham deuh avangin engmah dang a thawn ngam loh thu leh dam taka lo kir leh tura duh thu te an hrilh zauh chuan an nui dun suk mai. A ngaihtuahna kil khat a riak reng thin. Belkhai lal fanu chuan ngaihtuah. Inthlahlel taka hun rei lo te an hmang dun te. An sairam chhuak an haw zan a, lal fanu inkham lo leh thlahlel taka lenga sawm lai te chuan ngaihtuah let a. A kiang an khawsak chu a chak leh hle tawh mai. Mahse, an ram, an hnam chuan chhantu mamawh tlat mai si a. A rilru chu kawm nauh nauhin, dam taka kir leh nih chuan he ram leh hnam hian thlamuanna nei tawng a. Chutih hunah chuan run hmunah leng dunin, fanau maltluan chawi leng dun ngei turin khuanu hian an chungah za ngai mahna le. Hrang aia chang hi ni lova, Tlangval ram mu tam tak chuan an lawmnu te leh an nupui fanau te an kalsan a ni a, an kianga hun bi chhiar chu an chak tak zet a ni. Mahse, an ram leh hnam chhan nan an pen chhuak a ni a. Hmar tlang dungah chuan mingo te leh chin lungchhuak pasal tha te chu an innawr na tial tial a. Kil tinah chuan thantum val ten tan an khua a thei angin hmelma te chu nawr let a. Tunah chuan ni pawh liam ruai a ni ta. Pasal tha rual te pawh ramhnuaia an inkulhna hmunah chuan zanrian bar a. Pasal tha rual awmkhawm e ti lo chuan chawhmeh neih chhiat chang lah tam. Hemi tlai pawh hian an hlawhtlinna an lawm tlang a. Hliam neuh neuh buaipui ngai an awm nen, tumah zanriah hmeh zawnga chhuak hman awm ta lo chu hrui zik leh eng i lo nen zanriah chuan tla lam ta mai mai a. Zanah chuan pasal tha te chuan ral han relin a ral muang riah an ngai a, tlangval thenkhat phei chun zai ul ul mai. Engemaw thulah tiin ral veng erawh chu an indah a, Valupa leh pasal tha rual te chuan an thu chu an zial mum ta a. Hmar lam hrutin an unaute indonaah chuan tel ve a, chumi hnuah hmelma ten nawr dan a zirin chhimchhak lam thlenga hrut an rilruk a ni. A tuk hma takah chuan tukthuan an bar a, tukthuan bar kham chuan hmar tlang dung lam hawiin pasaltha Raldomi chinlung chhuak tlangval te chu Mi 200 chuang zet an inzui kawi leh ta nguah nguah a. Tlangval thenkhat tawng duh deuh te phei chuan, Keini ho hmaah hian tunge maw ding thei ang le? an ti hial tawh a ni. Heng mingo ho hi kawl kil thleng rawkin kan nawr ang, lo ti tawk an awm a. Chutia ngawpui chhah tak hnuai an kal lai chuan an hma hla deuh taka silai puak inchhawn dap dap chu an hria. Ding meuh chuan an ngaithlain Valupa Vawmkhaia chuan, An inkap leh a ni ngat mai, tiru i hmanhmawh deuh ang u, tiin an hma lama silai rikna lam pan chuan ngaw hnuai an duk pur pur mai a. A ram leilung fa tih taka ngawpui hnuai an chet vel pawh chu an awlsam nasa mai a. Silai ri chu an an hnaih deuh takah chuan an hre chiang ta khawp mai. Fimkhur tak chuan hnaih hret hretin pasal tha te chuan tute nge inkap tih chu chian hmasak an tum a ni. An an hnaih deuh chuan an rin lo lam daih a lo ni a. An unau pawi ho chu hmelma te chuan an lo tam hneh nasa mai. Hrangnawla te pasal tha Thanghrima te chuan an naute chun sem darh zung zungin Hmelma te chuan pawi pasal tha mi sawmnga vel chu an lo hual titih tawh a. An tam hneh bawk si vangin an hual zim sawt khawp mai. A nung chunga man ngei tum lo phei se chu an kap hlum vek tawng tih tur a ni. An ni lah chuan an theih tawp a tan khawin chutia in man tir chu an lo tum lo nasa mai a. Chutah leh hmelma te chuan an hual ve leh thung a. An hma lamah chuan pawi pasal tha te an awm avangin inral palh hlau tak chuan an hnaih ta hret hret a. Khai aw le, chin lung chhuak val rual te kan lo kal e, tih pah chuan mi zahnih chuang teh meuh chuan chempui nen haw haw chunga an rawn bawh thut mai chu hmelma lam pawh an tal buai te. An rin loh lutuk lam atanga an rawn bawh thut takah chuan an tam bawk sia. Chulai ruam chu pasal tha te ral bawh thawm chuan a luah khat zo ta. Hrang ai leh Zaluta pawh tang dunin in veng tawn pah chuan an hma chun vai kaw duak duak mai a. Vawi tam tak ral lo bawh dun tawng maiin an in veng tawn thiam em em mai bawk sia. Tlem a naupang deuh te phei chuan an lo en leh dauh dauh thin a. Chutia hmelma te an hek ta lutuk chu an zinga an hotupa chuan hawi kualin Hrang Aia leh Zaluta che vel chuan a mit a la ta chat mai. Umm, ka thi nih pawhin anni pahnih hi chu ka thihpui ang, tih pah chuan an au ruai ruai a. A hma mite chuan vai fur furin A naute chuan an silai thlauh chuan an chuh leh a. Mahse, an tan chuan an tan hmun an sawh ngheh leh chu a har tawh a ni. An hotupa chuan tawlh kir turin thu pe ni mahna an tawlh tan ta. Chutah an hotupa chuan Zaluta chu a silai chuan an tin va a. Hrangaia chuan lo hmuhin Zaluta chu bawh rawp a. Chumi rual chuan silai pawh rawn puak dawtin Hrang aia ban puamah chuan a kap pawrh sawk mai. Chutih rual chuan hmelma te chuan tlan chhe mai dawn emaw tih laiin an lo huai sen phian mai a. Zaluta te thian dunin bawhthlu chu kawl hnam zum tak nen chuan an rawn bawh ta. Zaluta chuan a chem rawn vai tur chu a ban rekah lo man sakin an thlang awiah chuan an lum dun a. Mingopa chuan tharum a lo ngah nek mai. Zaluta pawh chuan a duangin a ti hlei thei bik lo. An lum thlakna lamah an chem chun thlauh tawh sia, kut lawng chuan an innuai chawt chawt mai ni. Mingopa chuan Zaluta chu bawh betin a hnar kawnah chuan an tauh nghek a. Zaluta hnar atang chuan thisen a rawn baw zawih zawih mai. Zaluta chuan theihtawpa ban chuan herh sak vakin an nawr hlat deuh takah chuan a dul a tlawh vak a. Chu pa chuan hnung lama lungah chuan va insawh dawtin a lu hai chu ṭhing ṭhi rup mai. Chu veleh Zaluta chuan, Tunge ka nih hre lo ni maw? Hai hmun sapui ka nih hi, ka saseh tur hi ka chhuah mai mai ngai lo, tih pah chuan an tlawh dawt a. Chu hmelma pa rawn tho leh tur chu lungchang naupang lutiat leng lawng tur hian an chhu ta le. A khabe ruh chu bal hawk mai ni. A chhakah chu pa chem thlauh chun chharin a nghawng chuan chhawk ta. Thisen chik puat puat chung chuan khai chhovin midang ho pawh an lo chen a hlawm ngang mai. Hmelma lam mi sawm vel chun lo man a, a bak te erawh chu an tlan chhe bo zo ta ni. Hmelma ho chuan an hotupa khabe bal hnuang mai leh a lu chauh mai zalut an a rawn khai an hmuh chuan an lo ner sawk sawk hlawm a. Chutah a tira an pawi pasal hra hruaitu kha rawn kalin hrang ai te lam chu rawn hawi a. Nangmahni avanga la dam ve chauh ni mai la, heng in man te chungah hian ka duang thal a chet min phalsak teh u, a rawn ti a. Pasal tha te chu in en he hawiin Hrangchema chuan, E, i duang chuan an che ta che le, a tih rual chuan a chem chu pawt dawk zawk a. Hei hi ka fate tan, chuan hei hi kan tlangval te tan. Tiin timna nei hauh lo chuan hmelma te chu a sa ta siah siah mai a. An mi man pakhat hlau lutuk chuan tap tuau chung hian, Khawngaihin min nun rawh, a ti lawm lawm a. Chu pasal tha chuan chutia rak mek bula mi chu an sat le le. Chu pa tap pur lai hmaiah chuan thisen lum chuan an per tuarh mai a. A hlau lutuk chu dang sawp sawp thei ni. Hrang aia chuan lo dangin, E, a tawk e, pasal tha, inbeng dai rawh khai, a lo ti a. Chu pasal tha pawh chuan thawk han la ham hamin a thinrimna te chu a beng dai ve ta. Thil awmzia leh thil then dan te chu an inzawt a, Pawi pasal tha chuan tiang hian a sawi a. Ni hnih liam ta khan kan tlangval te leh heng ho hi Rachia lui hnar kinah khian an inkap a. Kan mite chu a chak lo zawkah tangin an tlan chhia. Chu chu um zuiin an that vek a ni. Chutiang a nih takah chuan kan naute ruang la seng hawi turin kan pasal tha ram mu hmun danga mite chu an rawn thleng a. Ka hovin chulai hmunah chuan kan kal a. Kan mite ruang chu tiin an ngawi det a. An ruang dai tak ngial pawh zah lovin an lo sawi sa. An ril te an lo phawrh a. An lu te tanin an taksa chu hmuh tlak a bar pawm lo. Chung ruang kan seng hawi hun chu heng ho hian an lo nghak chu niin mi rawn bei ta. Tichuan helamah hian keini kan tawlh liam a, helai hian ṭan kan khawh ta ringawt mai ni. Chuvang chuan heng ho hian dam pawn phu nek lo ve, an ti a. Chu pasal ṭha thusawi hre phak te chuan chek tlak tlak mai ni. Pasal tha Thanghrima chuan an hmelma man pakhat la dam chu an tum zawt mai a. Tunah kal la, in pute hnenah chuan, He ram, kan tlang ram hi chhuahsan ro i ti dawn nia. A nih loh chuan in pek in awmzia nei lovang. Kawl kil thleng pawhin tlan mo la, keini Thantum val rual te hian kan um zel dawn cheu a ni. Nang pawh kan hmu leh che nih chuan, chulai hmunah chuan i nunna chan tur a inngai hmiah mai rawh. Tiin a hriat thiam loh hlau lutuk chuan zai zir deuh nen chuan an hrilh fi a. Chumi hnu chuan an pet leh thlawpin, Tlan rawh, an ti tuar a. Hmun hrang hrangah thisen a luang a, nu nauten tlan chhiatna an zawng a, mingo ho pawh tunah chuan an duh thalin lalhrawtin khua chu an hrut thei ta bik lo. Kil tin atang chuan ram leh hnam hmangaihtu Thantum val rual te chuan an nun thapin ram tan an pen chhuak ta sia. Pasal tha te chuan an naute kai hruaiin mingo ho chu an nawr let ta. Chu indona vang chuan fahrah leh hmeithai tam tak an pung a. In hmangaih leh inthlahlel tak te pawh an inthen a tul a. Thenkhat chuan kir leh ngai tawh lo turin an nun an hlan mek a ni sia. Chu chuan Trampui leh Hripui chen mai chuan rawn keng telin Seifa te luah chin ram thleng chuan a tuam a. Chutiangin mang anna in kil tin tuam mah se, chu buaina chuan chhinlung chhuak unaute koh khawm a. Tun hma in mu leh ar thin te chu zai khatah an luang a. Dikna te, huaisenna te chu an hmahruaitu a ni. An silai khukna lam hawi chuan Thantum val rual te chuan ke an chhep a. Tlangram hmun tin Lusei luah chin chhak leh thlang lamah te chuan indona meipui kang hluah hluah chhim turin mipa kei ka ni inti te chu an pen chhuak zut zut reng bawk a. Hmun hrang hranga pasal tha leh tlangval rual intel khawm te chu mi zahnih tel teh meuh te, mi za chuang zet te an ni hlawm a. Ralrelin an pasal tha tlang hrang hranga hruaitute chu Tiau lui kamah chuan an inchah khawm ta. Chulai hmuna pasal tha hmingthang leh hruaitu chan chang te intawh khawmna chu pasal tha Kawlkhuma leh Thanghrima te hnung zuiin Hrang Aia leh Zaluta te, Valupa Vawmkhaia te pawh chuan an va chhim ve a. Kum lamah an la nau tlang bawk a, kil khatah chuan thuin midang thu leh hla chu an lo ngaithla a ni. Tiau lui kamah chuan ni thum zet an cham a, chumi hnu chuan an hmun theuh lamah let leiin an mite hnenah chuan an ralrel chu a hun takah chauh puan zar ni se an ti a. Ralrelna kal pasal tha hruaitute chuan mahni tlatna mual muala an hmalak tawh dan te chu an inhrilh tawn a, inhmu leh ngei tura intiamin an inthen ta a ni. Hrang aia ten Tiau li atanga Lentlang an thlen lehna pawh ni eng emaw zat a liam leh tawh a. Hmar tlang dunga pasal tha te pui turin an kal leh a. Luipui lian tak kiangah chuan innghatin Hmar pasal tha lam kal an tirh ten chulai chu a ral muang an tih vangin ral veng pawn indah lo va. Zan khat an rian hnuah pasal tha kawl khuma leh hrang aia te Mi 40 vel chu lo va thleng hmasa tur leh Hmar pasal tha te dinhmun a zir a, cham bang nghal tur te cham a ngai lo a nih pawhin an ruahmanna kim chang an awm zel dan tur te hria. An inkulh lailawkna hmun luipui kamah chuan ni thum a liam hma ngei rawn kir leh turin an incha a. Tichuan hrang aia leh mi 40 te chu an liam ta. Pasal tha ram leh hnam tana pen chhuak than tum val rual te chu an hma engin nge hmuak a, engen tawh dawn pawh ngaihtuah lovin an hma bak chu phur leh pheikhai zang vah hian an pan a. Kar kawngah chuan zan khat an riah hnuah a tuk hma takah an tum ram pasal tha hming thang tak pakhatin a kaihhruai pawl khat te awmna chu an thleng ang a. Anni nen chuan rorelin Hmalak zel dan tur an sawi ho dawn a ni. An awm dan a zirin hrang aia te chuan kir leng a, midang te nen khawchhak lam kawl kil hrutin an chho leh thung ang. Hrang aia te chuan a ram ngaw chhah tak chu lutin khua pawh tlai deuh tawh a. Chulai ngawpuiah chuan lui luang kiangah innghatin chulaia zan riah chun tum a. Tlangval pathum chu an chhak tlang vel atang chuan khua chuanin an awmna chu him tawk em tih an chian tir a. Thenkhat chuan zanriah lo buaipui mekin reilo teah an riah buk chhak lama an tlangval tirh te chu an rawn kir a. Pakhat chuan, Fimkhur thu hla mei kha ti mit lawk teu, kan hma lam tlang let liamah khian meikhu kan hmu a, kan meikhun hmuh palh hlauin helam kan rawn pan leh hmasa a ni. An tih chuan kawl khuma chuan, Ani chuan kan va chian vat a ngai nih chu, tih pah chuan an mei chhem te chuan hrelh leh rih a. Kawla chuan tlangval 20 vel chun ko khawmin, Tiru le, i va chian ang u. Hranga, nangin hmun biru deuh lo dap la, kan lo kir har lo turah ka ngai. A tul dan a zirin ka naute hi ka rawn tir mai dawn nia, tiin an liam ta. An zanriah tur buatsaih te chun seng felin hmun him lam zawka kal tur chuan an insiam a. Chutah leh hrang aia chuan ngaihthat lohna a nei ta tlat mai. Thawm ngaithlain an hawi kual a. Chutih lai chuan an awmna ral lehlam kawr kam atang chuan silai a rawn puak dawt a. Hrang aia hma tlangval chu let tawpin hrang aia chu au tuar mai. An hnung lam leh hma lam atang chuan silai a rawn puak ta tuk tuk a. Chulai ruam a awm te chu an let hlawl hlawl mai ni. Hrang aia chuan lambun an tawk a ni tih a hriat meuh chuan Thantum val te chu chulai ngaw daiah chuan an tlu nual tawh mai si a. An mang thei mai dawna hriatin thlang lam ruam thuk lama insaseng chu tum a. Silai rawn puak leh dawtin silai mu chuan a rawn deng fuh ve ta tlat mai. A hma lamah chuan na zet hian silai mu chuan a nem kal a. Khamah chuan hreh takin a liam ta. Kawl khuma chuan an kalsan an naute awmna lama silai puak a hriatin hmelma ho thang ka man awk a ni tih a hria. Rang taka kir leh chuan an tum a. Mahse an tlai zo ta a ni. An sir atang chuan silai a rawn puak ve leh a. A naute chuan thal ta phak phak mai. Bawk ro, Leiah khan bawk phe ro an ti tuar tuar a. An thei ang chuan an kap let bawkin an tang zo dawn lo tih hriat chuan a naute chu tawlh pui ta. An piah mual an tawlh liam chuan a naute la dam mi pariat vel nen chuan an lo kalna lamah chuan hmanhmawh takin an let a. An duang pawhin an tawlh hla thei lo. Khua chuan a rawn thim hnan ta. An ar khaw thim dai thawih thawih tawh mai ni. An hah tawngkhawng deuh takah chuan rei lo te han chawlin kawl khuma chuan check tlak tlak a. Ui cho ho mai mai chu lo inring ro, kan rawn kir leh khawp ang, tiin lungdam lo zet chuan an chin hrilh turin a hma ni lama an inkulhna hmun an thianten an lo nghahna lam pan chuan an kal hram hram a. Kawl khuma chuan ding datin a naute chu inring turin a hrilh a. Reilo teah chuan an chhak lam atang chuan thawm an hria. Kawlkhuma chuan, E khai, mi rawn nang ching ta ni ngat mai. Kan thiante hnena thu thlen tur pawm lova min mang an tum a ni maw? Khawi nge a tam thei ang ber tluk pui ang aw le? A tih lai chuan thawm chu reh leh deuh a. A hnu deuhah chuan rawn ri leh in hmun khatah deuh chauh chuan a ri a. Kawlkhuma chuan, Ngawi teu, hmelma an ni lo maithei ni, an ti leh a. Chumi hnu chuan thawm rawn awm leh in an hmaah chuan tuemaw hi rawn lum thla ta hlawl mai. Pasaltha Kawla chuan lo man chat in, Thi duh lo chuan bengchheng suh, an ti a. Chu pa chuan, U Kawl, keimah za lut a, a rawn ti ta mai a. Thim zingah chuan u nau an va inchem har teuh si em? I tha em? Kawlkhuma chuan lo ti vatin Zaluta chuan, Aw, ka tha e, a lo ti mai a. Kawla bawk chuan, Khawi ang nge midang? ti an zawh chuan, Ka hre lo, min tam hneh sia, min hual hneh bawk sia, ralthuam pawh kan lek ve hman lo a ni. Kan thiante a tam zawk chu a tirah khan an tlu nghal a, midang tlanchhiat tumte pawh kha an tlu leh nual a. Tichuan thlang lam hawiin kan tawlh ta. Chumi hnu chuan in lam hawiin ka rawn tlan a. In silai ri tang khan in tawlh tih ka hriatin in sir lam mual nak pek zawngin ka rawn kal a. Ka ke avang hian ka kal hlei thei ta lo va, ka rawn nang thei ta si lo cheu a. Hmelma ten min hmuh palh hlavin helamah hian ka tawlh ta. Ka hmu hlauh cheu chu ka lawm hle mai, an ti a. Kawla chuan Zaluta sawi hmangah chuan damchhuak an awm chu ring lo va, an awm a nih pawhin hmelma te chuan an man ngeiin a ring a ni. Beidawng ru tak chuan, Engpawh ni se, kan mite phuba kan lak theih nan luipui lam kha kan pan phawt a ngai. Helai awm reng chu him lo ve, an tih chuan Zaluta chu a ding thei ta hauh lo mai a. Ngawi teh, hliam i nei ni maw? An ti a. Ka ke ah min kah fuh palh alawm le, an tih chuan an an buaipui vat a. Tichuan an thei anga chak leh thawm dim chuan an kalpui ta. Zaluta chuan, U Kawl, heti chuan hmelma ten min nang ching mai ang, tihian min kalsan ula, ka thei angin ka rawn zui mai ang cheu. Kan thiante hnenah khan thu kan thlen vat a ngai sia, an tih chuan Kawla chuan, Ni lo ve, kan kalsan dawn reng reng lo che, a lo ti si a. Lianmanga chuan, U Kawl, a nih chuan lamkal kan intir dawn em ni? a lo ti a. Kawla chuan, Tir lo ve, hmelma te hian engtikah nge min nan chin dawn kan hre lo va, inkalsan tham pawh kan awm tawh lo. Min nang ching a nih chuan tang tur kan awm lo palh ange, a lo ti a. Tluk leh dinfawma zan khuan kal hnu chuan khawvar tir chuan ngawpui chu rawn en tan a. Kawla chuan Manthanga hnenah, Khaile, mana thim zinga kal kan nia, kan thlen chin pawh hi kan hre meuh tawh lo chu ni hi. Thingah khan lawn la khuan chuan teh le, an tih chuan Manthanga chu thingah lawn a. An thlen chin leh an hma bak te chiang taka sawiin Kawla chuan hrilhfiah mawlh mawlh a. Khua var meuh chuan Zaluta hliam pawh a na viau tawh mai. Silai mu chuan a ru fuh lo hlauh zawk a, a malpui an lo kap a ni. A puan chuan tuam ve bawk mah se, thisen a hloh nasat avangin a dang deuh bui tawh mai a. A mitmengah pawh chuan a chau hle tih a hriat a ni. Midang chuan zawn mai an rawt a, a ni lah chuan, Tihian ka thleng thei mai ang a lo ti tlat sia. Kawla chuan, Ngawi teh tlawmah la lo la, hei kan chan a chau rih sia, kan thiante kan pawh vat a ngai nia, kan zawn che chuan kan kal chak thei zawk ang, a tih takah chuan Zaluta pawh ngawi reng a. Tichuan an zawn thei ta. An thiante awmna luipui an thlen chuan midang chuan lo buaipui vatin chin te an inzawt a. Kawlkhuma chuan, Ni e, hmelma lam thangkamah ka naute ka awhpui a, midang ka kiang awm lo hi chu an thi nge an dam tih pawh kan hre lo a ni. In hnena zual ko tur em pawm lova kan tlu zo mai dawna ka hriat avangin zah pawh dawn lovin ka rawn tlan chhiatpui ta ngawt mai ni. Tina mittui chu khap per sak sak mai a. Chu veleh Seithanga chuan, Hrangaia pawh maw? a lo ti a. Kawla chu lo bu nghatin. Pasalṭha Hrangchema chuan, E, ni lo ve. Tawlh hun a awm a, bawh hun pawh awm ngai e. Hei hi pasalṭha te nunzia dik tak zawk chu a ni. I naute hei zawng damai rawn chhuahpui thei chu a lawmawm e. Thutlukna fing tak i siam a ni. Ni lo se chu i naute pawh hi kan hmu tawh hauh lo vang. Chin hrilh tur pawhin awm dawn lo tihna a nia, a lo ti a. Zaluta chu tlangval thenkhatin lo buaipuiin Hrangchema chuan, In hnun rawn bih zui ngei ka ring a, helai hmun atang hian kan inthiar fihlim pawh ngai mai thei, tiin midang berawn chung zel chuan a ruahmanna an siam a. An buk chu mual nuam lai tlangdung zawh zawngin an tawlh kir san a, an hnu hma pawh a langsar thei ang ber chuan an hnut chhi a. Thui tak an kir hnu chuan a mual chu pen sanin an thlang hmun rem laiah chuan ei an rel ta a. Chutih chhungin mi sawm vel lui kam en thla tur chu an indah a, tlangval eng emaw zat chu an kalna hnuai lam mualnak pekah luipui lamah chuan let leiin Ṭan hmun chuan lo rem ta a ni. Eirelna hmunawm te chuan an silai leh fungki te, silai mu leh silai hlo te, an ralchem te chu an han en dik a. Chumi hnu chuan zanriah barin an bar kham chuan lui kama ral veng te thlak tur leh a chuan chung zawka ṭan hmun rem turin an chhuak ta a. Zanriah bar turin ral veng pawh hmun hnih mi chuan rawn kir a. Chulaiah chuan ni khat leh zan khat ngawt an chang a, mahse tuman rawn lang hauh lo mai. Pasal tha te chuan ngai a tha chiah tawh lo. Engvanga Kawla te chu rawn um zui lo nge ni? Khan dang atanga rawn kal an tum zawk nge? tih te chuan ngaihtuah a. Heti mek lai hian pasal tha tawng luna leh a naute chuan hman rawn sawn zel a. Hmelma te inkulhna chu khaw thum ngawt mai laiin A khawli nan pan mek lai chuan tuemaw hnen atangin hmelma te chuan an lo kalna lam tur an hre lawk a. Chulai hnai vel ami te chu inpun khawmin pasal tha tawng luna te chu an duang ngeiin kawng an lo kian ang a. An ni chu an rin loh lam atanga nawr thut a, chimih vek an tum a ni tih thu chu an rawn sawi ta. Mingo pasal tha te chu an tam ngiang mai. Chutia mingo ho, khua leh luh tuma ram palei leng a rawn kal te chu Pasaltha Kawlkhuma leh a naute, mi tlem te nen khan an lo intawk palh a lo ni. Pasaltha Kawlkhuma te leh mingo ho an inkah khan Tawngluna te chu an kal tlang thei pha. Hmelma te tawmna khua chu la lehin an hal leh duai duai tawh mai ni. Hetia khuan hal chhan hi A khaw neituten kan hmelmah ten tluka in tan a rem zawk a nih phawt chuan hal ro an tih vang a ni. Heng mipuite hian an khua in te chu hmelma te luah ngawt ai chuan kang ral vek se pawi an ti lo zawk a. Chutih lai chuan Pasaltha Tawngluna chuan hmelma khuaah chuan indo mi pasalthan tlem hle in a hria, a ngaih chu tha lo zawk a. A chhan chu an rin ai awlsamin khua chu an la a, anmahni lo chang turin pasal tha tih tham pawn awm meuh lo kha a nia. Hnehna chang mah se, an hnehna chan danah chuan a ngaih a tha thei tlat lo a ni. Tawngluna rinhlelh ang ngei chuan hmelma te chuan tawngluna te lo kir leh lam chu lo lam bun a, ruang chaicheh thlak a chimih ngei an lo tum a. Chuvang chuan kawl khuma te pawh um zui hman lek lovin an lo inko khawm a ni. Pasaltha kawl khuma leh pasaltha dang Hrangchema te, Hrangnawla te leh midang hlui hnih daih vel chu an inbe rawn a. Ro chuan rel map mapin Hrangchema chuan a hma tlang to lurh mai lam chuan thlir a. Khi tlang liamah khian an lo lam bun cheu a nih chuan chhim lamah hian inzar pharh ta ila. In inbeihna hmun chu khawchhak lam atangin kan leh lung a, tichuan hmelma te chet dan chu kan hre chiang thei ang, an ti a. Kawlkhum erawh chu a ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Midang pawh chuan an ngaihtuahna te an sawi khawmin, a tumah chuan kir ka duh an ti lo va, an mi leh sa te lo bar a khaih ngawt tute chu um darh veka suat mang vek an duh a ni. Kawlkhuma chu muang chang a rawn dak chhuakin an inkahna lam chu an hawi a. Kan hmelma te hi hruaitu tha tak nen ni tih a chiang a, an fimkhur em em mai a. Tunah hian chhim lam leh hmar lam khanah Khan ruk awm thei zawng zawngah chuan ral veng an indah ka ring a. Chuvangin an tum loh lamah nizana an duh tawk a min kah rawn a min umna hmun ngeiah khan kan kir ang a. Chu chu an tana rin harsa tak tur a ni. Khilaiah zawng kan inlan leh ngam hin ring hauh lovang, an ti a. Chutian sawi takah chuan midang pawh chuan tha lo tiin chu lama let leh chu an tum ta. Pasal tha Thanghrima chuan, Engpawh ni se, tlangval sawm vel khan Zaluta kha lui mawng lamah chhuk pui u la, hmun biru deuh laiah khan lo awm ang cheu. Kan bawlpu hian lo enkawl se la. Tichuan, ramhnim damdawi te kha lo lak belh bawk u la. Kan van nei emaw, a van duai zawkah kan tang a nih pawhin in hnen rawn thleng thei tu emaw tal chu kan awm ang. Chumi huna zawn hmuin harsat loh nan luiin pensanna atanga lui hnar lam lui kawi lihna velah perin zep anga. Tichuan hmelma ten in perh zehna lamah chuan an zawng cheu anga, in tan pawh him zawk ang. Keinin in perh zeh atangin lui kawi kan rawn chhiar thla ve thung ang, an ti a. Thantum val rual te chu an hmelah zamna lang hauh lo va, an mite phuba chu lak a, nunau te thlamuan chu an duh ber a ni. An ram neih chhun chu chim ral a nih ai chuan anmahni zawk chu tan ral raih pawn duh zawk a ni. Pasaltha Kawlkhuma pawh chuan a naute tlukna hmun chulai ngawpuiah ngei mai chuan a tam thei ang ber tlukpui a. A tul a nih chuan pialral kawngkhar kik tura a naute hnung zui ve turin a rilru chu siam sauh sauh a. Chutih lai chuan Pasaltha Tawngluna chuan a ngaihthat lohna chu palzam mai mai chi ni lo tih hriain a naute chu khawchhak lama herpui ta ram palai lengah chuan a kalpui ta daih mai ni. Chutih lai chuan an hma lam atangin thawm an hre ta. A naute chu ding tur leh kun hniam tur an tiin mi ngo ho chu an rawn lang ta pheuh pheuh mai. Tawngluna chuan, Hei vang hi ni maw khawchhung an tlem em em ni? Han ti supin a naute hnenah chuan, Ka silai puah hunah mahni hma mite theuh kha hlah lo tur, fimkhur takin thal thlang cheu, an ti a. Hmelma te pawh rawn hnai zelin an hma hruaitu chuan hawi kual zak zak a. Tawngluna silai kaw hmawr chuan a bih reng tawh mai sia. A silai hmeh pernaah chuan a kut tang hrawlpui mai chu a chuk tuah run tawh mai a. A duh ai chuan an tam hret deuh a ni. Chutah leh Tawngluna ramri kham chin chu mingo pasal tha chuan a rawn dai ta. Silai puak nghal dawtin chutih rual chuan a dang pawh rawn puak nghal ruih ruih mai. Hmelma lam chun tlu phawk phawk a, pasal tha tawng luna te chuan tan hmun siam nghalin an hnunga hlawm khat te chuan an rawn kap ve leh a. Mingo ho tal buai lai tak chuan tawng luna te chuan an silai lo sawh leh hmanin chulai ngawpui dai ruih maiin a hriat ngai lo patling na tuar thawm te Silai muin mihring lu ruh deng keh sawk sawk te leh mahni hnam leh hming chha lauh lauh thawm te chu hriat tur awm ta. Khatia mingo hoin tawngluna te rawn kir tur an hriat khan ruang chai cheh thlak ngei tumin hmun thumah an insem darh a. Hmun khat chuan an kawng an lo dal ang a, hmun khat dang chuan hla deuh hlek atangin an hual thung ang. A dang leh te chuan a hual lut pawl thlawp chiahin an rawn tuam veng a. Chutiang a ruahman nan siam lai chuan pasal tha thluak fim leh danglam bik pasal tha tawng luna chuan khan hran chu rawn zawh pui ta tlat mai sia. A hua lut pawl ten tan hmun an siam fel hma chuan tawng luna te chuan an rawn nang ching ta ni. Mingo pasal tha tan hmun rem mek te pawh an hma lawka silai puah ul ul takah chuan chulam pan chuan hmanhmawh takin an tlan a. Kawng tum pangngai lo chang tur mi engemaw zat an indah te pawh silai rikna lamah chuan a rawn liam zut zut mai. Tawngluna chuan, Kan chung nung dawn e, keini aiin an tlem tawh nia, zam hauh su, tiin a naute chu lo fuih that that a. Mahse, hmelma te lam atang chuan silai a rawn puah belh tuk tuk mai. Chhinlung chhuak naufate chu an rawn nawr tawm tan ta. Tawngluna chuan, Ngawi teu phung velh ang chauh mai an ni. An pung tual tual mai sia. Tawlh kir ula, kan kal pelh tak lung hmunah khan tan khawng u, an ti lauh lauh va. Chutih lai chuan thenkhat chu an la tlu vir nawk nawk mai. Lung hmunah chuan ṭan khawiin an lo kap let ve leh a. Hmelma te lah chuan tam nasa mai sia, an inhnaih tawh viau mai lehnghal. Chutah le mingo ho hnung lam atang chuan silai a rawn puak ve leh ta. Ral hnudawl lam chun tlu zawih zawih mai. An hma tawng lam erawh chu pasaltha tawng luna te nen chuan an inpawm chilh titih tawh a. Chu veleh pasaltha kawl khuma chuan, Kha aw, keimah hai hmun mi kawl ka rawn kal e, tia hming chhal meuh chuan ral chem nen hmelma te awmnaah chuan a rawn tlan lut ta. Silai hman ngaihna awm tawh lo. Midang pawh an ral chem phawrhin chulai ngawpui hnuaiah chuan ngam leh ngam mipa fate chuan in nuai ta rep rep mai ni. Pasal tha tawng luna pawh chuan puitun nei ta tih hriain a naute chuan au phur ve leh a. An tha zuai tawh leh beidawng tawh chu thahrui nei thar leiin an hma chu rawn su kaw tak tak a le. Chulai hmuna inbeihna chu thangthar chhuan tam tak thlengin an la sawi zui dawn a ni. Rei tawk fang an inbeih hnu chuan mingo lama an hruaitu chuan ban pharin an tlawm thu chu rawn sawi ta. An an inthlah dul meuh chuan mingo lam chu mi 20 chuang awr chawn lo dam tawh a, tlema tlema an mang thelh chu ni e. Pasal tha tawng luna leh kawl khuma chu inpan chatin tawng luna chuan, Ka lawm e, thianpa, a rawn ti sup a. Aw le, tun tum then atan chuan khati chin kha lo ni sela, a ngaihnawm viau mai.